Mahlimi nula Mahlimi Sailo awhna hmun kha hei Vathuampui sikul Muansangpui leh a team te tawiawm ve mek a tunah chuan kan kal ve a ni Pathian khawngaihna zarah rin phak loh ram hmu tam ve ta riau mai Pathian zarah liau liau a ni hei hi teacher room a ni a Vathuampui office of the headmaster Nazareth. Comprehensive School Vathuangpui STD sangkhat zakua sawmriat pakua hei Vathuangpui School e Baptist School a ni hei Vathuangpui Baptist School a ni a nula Mahlimi missionary thawhna hmun kal ve hlauh mai ka lawm hle mai Lalpa tha a ni. Hei Vathuampui atangin hei Vathuampui leh chheh vel a nih hi khua lang tam thei vak lo thing a tam lutuk a in in hi a lang tam thei lo khua han tih a sawi zual palh a ni in khua hrim hrim pawh hi. Chhum a zing lutuk a khaw dang pawh a lang chuang lo a ruam lai tak a awm a helai quarter kawng a ni a hei quarter number one two three tih velin an pe ve a sawtah number one ah sawn kan thleng a ni helam vei lampang kan rawn focus bik ang pu abby-a. Principal Pu Abby-a hei helaiah hian kan thleng a inhnuaiah kan riak a ni a inchungah khian kan nula zaithiam sang sang hi a riak a speaker leh keini a thian dawn kan pathumin a hnuaiah kan riak a ni hei thawktute motor car mawi tak mai an nei bolero an kawl bawk a ni an lawmpui em em a ni. Hei kristian te sign cross awm bawk a ni hei hi quarter a nuam khawp mai boruak a thiang sia kha zawng kha ni rawh se hei Vathuampui khua a ni e.